Aw vawiin ni 18 Sunday a lo ni leh ta a nimina video kha ka dah zawm duh em ka hre lo va hei vawiinah hian ka u te a mu te hei an chhungkua hi ka la hmasa ber ange an chhungkua kan chawina tur te ka la phawt ang hei hotu pa aw an chhungkua zawk ka la dawn hei hi aw an naute hei awi bawihte hei zawng hi an chhungkua ania mimi i nia chuan a hming pum chu Vanlal Mimi Vanlal hriatpui ni ah hei chhungkaw chawikhawm kan nei dawn a a mut a muah kan ti mai a ka u hi hei Aizawl ah an rawn transfer a hna thil avangin an inluah thar ah chaw kan ei ve dawn a vawiin hian tawi te in video kan dah tha ve ang hei an in te hi kan tour sak ange. Hei hetah hianin kawngka pui a awm a hei veng hluiah in a rawn luah a kan ei khawm har deuh hlek tawh a chuan hei hi khan chhungkua zawng chu kan rawn tih lan tawh kha an leng tawk khawp mai hei tian he lampang hi choka a nia umm kan chawhmeh tur hi kan check phawt ang. Enge kan hmeh dawn? Oi sangha chuan vawksa enge kha kha ui van tui hmel bawngsa u vala duh chi ui tui dawn lutuk chuan kha kha enge le hei hi bean an tam ui chawhmeh va suak hnem leh si ve dal aw hei bai bai hi kan bai thin ka ka thawh phei lo chuan hetah hetah upa te in salad a siam mek a zawng tha te tui dawn lutuk umm hetah hianin ngaihsangin a ti lum mek a kan ei thei tep a. An room te hi kan tur sak ang hei he lampang hi bedroom a nia hei nuam khawp mai ha nupa rek an ni bawk a an leng tawk khawp mai. Ah kan in buk dawn ah le li aw in buk rawh le eh a mu a engzah nge an kg hi a te lo hlawm khawp ang um engzah nge 84.50 84.50 tunge rit ber kan en ang ngawrh tunge li aw a 84 84.50 maw? Aw chu ka inbuk ngam lo. Eh 16.50 ale. Bardo a. Ah oi lio kha hmel ka lo la lova. Za nge. 20 25. Maria i le. Maria i ve thung. Mi mi kha. 18.5. 18.5. Chuan Emma i Bawihtea leh Sawmpuii phone dah ula rawn en ve ro leh rawn inbuk vek ro a. Eh va ri deuh ve. Sawmpuii naupang kha ti hmasa phawt tawh se. A va rit ve mahse thau ve a Bawihtea pu Nuna tih a hei an mawi dun teh mai nia vawiin chuan an tui ning a nih hi an unau in tui ning a nih hi. Ui. Hi va rit reuh ve Bawihte. A 66 ang vel pawh an ti rawh. A putea. A dik em? Hmun dang nen. A rit lawk a rit em em turu khaw khaw. A rit ke zing zah vel nge a rit. Nia a rit em em zira te pawh khat em em ni ngai lo. Rawh ti mama kha inzah nge tikhan mahse chhan ei thau teh mai nia aw ve tho na mahse chuti em em tur chu ni lo digital hi chu tlem in dik lo deuh thin a u val han ti ve lawk teh val awi awm lo keimah ka rit ber dawn kei chu ka kawr lum dik a awi ha a dik leh up a sawmnga aw jacket jacket e khulai pawh khu a la awm alawm ani damlo dam kawr hlim ania hmeichhia kan rin chu ngara kha kha ngara mahse u ngaihsang hi ih Hmanai kha chuan i zang dawn. A nangmah kha ti hmasa rawh kei chu tawp ber ah kei chu ka ti duh lo ka ti cameraman ah ka lo tang a ti hmasa phawt rawh. A pheikhawk phel bik lo la i van duh luk bik umm engzah nge a ri tang vala kha a mu ah kg khat chuan in a rit kha te hian mama lo la ve dawn mi a tawp ber ka duh sa chu ka in cut duh zeuh khan a rit ber dawn keimah hi ka hre reng Kan zang zawk zawk hlawm lo hle mai bawn hlawm khawp mai 70 80 kan tling chho thawk thawk mai aw nge mimi van a hriat pui kha a ti tau em ni kan ngaihsak lo deuh a an umm an naute hi tar tawl tuk a mi ta del tawh a awi a bo tak tak e umm an naute ve hi rawn kal teh se Bawihtei a lo awm sawn lawk Bawihtei la ka lo ka pawm ang che engzah nge chhupin mi mi hi hre ve deuh tawh a mi mi an kal hi chuan maw August ni 20 maw ni kum. Ka nu te inah Mary te inah ka nu te an lo awm a tah chuan ka va fun ve hnuah khan lawngtlai atang ka rawn phei a kan awm kawm kha a ni ta. Zu zunah ka rawn phei a zu zu 20 pariat ka rawn phei a chuanin thla khat zet zawt nih chu ka nu te bulah Mary te inah bawk a kan awm ta a. Chuan in loh tur ka zawn hnuah tah hian kan hmu a, kan tan khan enkawl viau na chuanin helai hi office hnai ber leh a awm ber kan hian an luah ta a. Chuan ka hla 20 a rawn phur phei atang hian chuanin a rawn luh a nia kan han sawi a chaw te ei khawm ila kan han ti a han rawt deuh hluai a amaherawhchu chu kan han ti lo leh a ngei a zei te a fer te ngei vang khan kan han ti a han inthlah za leh leh ta deuh avangin ani hian mahni khan rawn sawi sawi leh a chaw ei khawm khan. Tih kha mawle ti tawih a tha mawle a ti ti a chuanin hei a min zirtawmni khan a u la te khi te chu loh nen khanin ni bawk hriat chian min duh lai khan nia remchang leh ti khan kan han rawt chawk ta chuk chuk a tin keini hi lung nge te lawng tlai te kan la awm rei a kan inkhawm kha a keini hi tlem hianin unau rawh rawh pawh awmkhawm loh zing bik ve kan nun deuh ber bulah te an lo awm thin tawh a. An ni kha an chhiar hung leh rawn dah na chuanin chutiang kha kan nei teh chiam lo va, thenrual thawkpui te kan mite nen khan an inhmukhawm chak zawk kha a ni mai a kan pah takin. Kan chawhmeh tur ho hi kan la nawn leh chaw kan ei dawn tawh a hei va han tui dawn hlawm em aw hei vawksa ente bawngsa hi tui dawn hei bawngsa hei sangha te vawkse Maria Maria Bardo ah ah Ei ei luat zo lo le nge. Eh ngai sai lo bawr tui khawp mai hei sa siam kan tum hlei nem an tia hei sa chi sa chi tin reng sial tak tak i sangha ril chu i chhawp ta mi kha kha khawiah nge awm. Aw kha kha ka duh ka duh nia dawhkan a khat vek hei kan ei zawh vek loh chuanin nupa rek chauh an ni sia ih a ṭhing rei dawn tuk a chuvang chuan insum bawk a ngai lo umm nam ve diah diah mai an inluah hi a zau vak loh nan chuan tawk teuh teuh khawp mai. Kei chu sangha sangha ril kan hi ka duh tlat a khak dan hi maw rei deuh hi ka ngil a pui hi chhuak ka tia maw e kan pa chu va inthlahrung ve sa te i dawh ve ngam em dawhkanah chuan a hreawm hmel e i thau bawk sia. Hei in driver in ei ngam lo ang chi pawh a va thu hiam ve. Kan rual chho tan te chuau chuau mai hei kan hre a. Maria, ka dah tawh dawn lo bye bye ti rawh le bye bye ti rawh le. Bardo bye bye ti rawh le. Aw Emma aw sampuiin bye bye ti bawk a kan duh tawk tawh ang.